Zawngṭah kan dawng a kan lawm teh asin aw hei hei hi zing a nih hi a tho theih thlawt lo mu char char a mu nasa lutuk a school kan kalsan a chuan kan chho leh pawn a lo la mu a a pawsi tawt tawt hi. A mu ngat ngat a nih chu tihian an tho a a pa nen hian a screen hi an insem a hei t v screen hi computer screen hi an insem a nih hi tihian hei te an eitur ka siam a an ei zo tawh a pakhat khu bang a kan puar lutuk a tuna video hi chu ka duh duh ka rawn dah khawm vel mai mai a nih hi hei tihian an pahnih hian an duh ve ve en en a an inlung rual em em a tihian an inawm thin a ka buai deuh chang phei chuan tihian an lo awm mai mai a an pahnih hian maw an lo hlim ve em em a. Pakhat lah khian khitiang khi hmuh nawm a ti em em a pakhat lah khian a thupui em em chu a lehlam a mi khi nia a office hah te hun hun awl a nei te hian a khel thin a here is how they were unite the other one is watching cartoon and the other one is playing whenever he is having free time this is what he do and my husband is the one who is stay at home the whole time he never go out What I'm trying here. now gonna make roll his office is at home okay Somewhere around here. This is our breakfast. Office ah a tho a thil vel a dah tawh lo a covid 19 atang khan hetah in atangin a thawk a e a chhuak ngai lo a ni mai inah hian awm char char office timing lo ah pawh a hna a thawk a mahse hetia hun awl a nei chuan ti hianin an pahnih hian tihian a screen hi an insem a. Nuam ve em em a ni. Chuan keiin ka hna ka duh tawkin ka thawk thei bawk a. Tomato ketchup baby lo en. Blessing baby is giving blessing. Tu pa in nge tiang hian ti ve thin an screen khi an insem a half half tira half half an ti. The roll is ready. Mm. Yummy. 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 Hei tihian an ei zo a in Cartoon te an en zoh khanin ten a lo muhil leh a ei ve in chu a mu char char a hei ten a rawn tho a rawn ham bawi bawi a kan pahnihin a mu tho a nih hi hei hi hei ka sawi tawh ang khan allergy ka lo nei a ka hmai hi tihian a bawl chhuak bawl khat vek a mahse hei tunah chuan a zia ve tawh e. A birthday ah khan hei tiang hian lo pe a. Hei sawmhnih a chhar a. Khawi mi nge i lak? Lo lak ni. Hei khawi mi nge ka kha? Tho phang lutuk ni le. I hmu maw khawi ah nge i hmu? Ei pawt thler nge pawt thler nge. Khawi mi nge hi? A. Khawi nge i hmu a? Khawi kal dawn? Khawi mi nge pawisa kha i hmuh a? E e e Nakuro hetah hetah nakuro hetah piggy bank ah dah nakuro hetah dah ang a hetah hetah baby come come hetah dah hei piggy bank nangmah pawisa pawh hian dah daih rawh aw. Khawi mi nge i chhar a? Ka thun ti daih ang che. Thun daih ang a. Tah hian thun daih ang a hei a thun dawn thun rawh le tian tirah tian umm la chhuak suh la chhuak suh ui la chhuak suh thun rawh thun rawh tian ti rawh khawnge kut kha. A lut daih e a lut daih e a piggy bank ah a lut daih e ah tah leh dawn e felna good job oh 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 your hand your hand out out i kut ta chhuak rawh i kut ta chhuak rawh no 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 i kut ta chhuak rawh khawi suh khawi suh. Ui lung kha chu la suh i chhuk i ang tih ka hlau mai tah leh rawh hei hi hei dang aw tah dang aw bye bye ti rawh bye ui lung a la ui ui a thu sat sat thei ka mal chungah a thu daih baby put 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 back bye. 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 Tập su tập su. Hei hetah hian cycle khalh daih ang. Dun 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 tih kha ti daih ang. A birthday ah khan mi in truck te an pe a. Truck te an pe a a birthday ah khan. Kan nula chu truck te present a dawng a tara a truck dawn a nih hi a khalh deuh tur dawn a tho chiah a muhil a tho chiah vawiin chu mu char char mai mawle. A hmun nasa lutuk a in hi awi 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 kan nula chu motor khalh tup tup mai awi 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 kan nula hi motor a khalh a hei. Tihian bathroom hi kan bathroom hi a kalh theih loh a thian a lo va lut a tap te a lo hawng thiam a nih chu vawiin hi ni engzat nge nikua march sanghnih sawmhnih pakhat tap a hawng thiam a nih chu vawiin ah hian hei washing machine te a lo ti thiam a hei hi ahh. Tuka kan breakfast a nia tah hian a nau ka thiannu fanu hei hi kan pe dawn a a pa nen an lo awm an lo inzip tir a ni hei hi mi hi naute en nan kan gift tur a nia kan va thawn a mi hei hi kan thawn hmain an lo inmut tir vel a nih hi. A ti thiang enough ka mawh. Umm a pa nen an lo induat a tuk te hian an lo inmut tir vel a mi pek dawn dawn ah te tihian an ni lah chu a chungah te a lo thu a tian a cover chungah hian a lo thu awt a hei hi zawngtah kan dawng a kan lo Kan van nei rah si kha. zawngtah kan nei a hei for the first time she going to eat zawngtah hei king tut tut mai. After 1000 years a ti pah in mi in zawng chah min lo pe a. Chah model hei zawng chah kan dawng a. Oh my gosh. I didn't have. Pu Peka leh Pi Mary te chungah kan lawm a tuk zawng chah min pe a. Hei a vawi khatna atan zawng chah inkhual te lem kan nei nih hi. A tui kan ti lutuk. Zawngṭah hi kan lawm rap thlak sawi ngaihna pawh kan hre lo. Zawngṭah kan lo ei ang tir a. Wow. Zawngṭah kan nei a, ui nuam dawn lutuk after an age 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 of thousand year. 1000 year a tia pahin hei 1000 year hnuah. Hei ka sawi tawh ang khan a pa hi office hi inah a thawk a corona atang khan a la insawn thei lo a inbun a covid 19 atang khanin hetah hian office a kal a tah hian hna a thawk thin a helai hi a office ania a file zawng zawng te a printer te zawng zawng a awm a chuan naute hianin a lo pui thin a a lo ziak rang sak thin a hei tunah pawh an buai mek a ni hi. An buai thei lutuk a maw an pahnih hian hian khu a pa file chungah te lo zuk thu chaih chaih zel mawle a ni chu pen te hi la a lo ziak vat vat zel a maw hmanhmawh thei lutuk a pen sen leh pen dum hi maw lo la vat vat anga lo ziak thuai thuai a a pa ziah ai ai te hi lo ziak a kan pui thei ania aw saw te saw a kut a tifai anih saw. Chuan vawiin chu kan lawm em em a hei after thousand years ah zawng tah kan dawng a min lo pe a kan van lawm nasa tak em mi zawng tah pawh si maw ka ei chak thei lutuk a maw buaithlak Nepal kawngah sawnin zawng tah umm a awm a a kung ka hmu a mahse kan pa chu kawl hrawng lo lutuk a min lawh dawn chuang lo a maw ar changkawm pawh kawng sirah tam tawk a awm a min entir mai mai min lawh sak lo a hei kan fanu chu tlan theuh theuh zel a muhil tho chiah a hei tlan leh theuh theuh tawh khawnge a kal dawn ni hei khatah chuan lut suh uii saw kawngka kawngka ka ka Zawng tah te kha motor ah kan phur a hei kan zuar dawn kan zawng tah kan zawng tah hi kan zuar dawn sawtah a pi te kan pe ve dawn nan kan tiang a tiraw kha le tiraw le. Lo phawrh a dah lut a phawrh chhuak a ka fanu chu a birthday ah hian truck te an pe a maw saw ice cream zuar pa te sawn an pe a a vai hian an present vek a nih hi chuan tih ang khu kan inneih nan min present a nia hetiang lai zawng zawng ami te pawh hi a nih hi. A dang pawh la awm dahna kan nei lo kan van nei miten min duhsak a hei zawng tah phur dawn e phur rawh le hei kal daih mai a pa hnai hi a ti buai ang tih ka hlau a hei aw zawng tah kan phur dawn zawng tah kan phur dawn e khawnge kan phurh dawn tunge lei ve duh. Tiraw tunge lo lei ve duh. A sei lutuk a leng chiah lo a nih kha. Ui enge hei ka darah a lo mut hle hle mai ka hnungah bei leh. Zawng tah lawm ber of the world kan ni hi hei ti hian a hnungah hian a biru a hei tawh tawh maiin inbe deuh siak a nih hi. Ti hian ka fanu hi ka paw khat lutuk a chhan chu puak loh hian a muhil thei a cartoon a en te hian a lo muhil a. A muhil hma lutuk chuvangin vak vak pawh i ngai ngai lo a min ti buai lo reuh lutuk. Hei te a toys a lo phawrh chhuak ve a ni hi. Kan chhungkuaah sam kir kan awm lo a mahse hei a sam a lo kir teuh mai. Mahse a pa te lampang hi a pa nau hi a ni hi a sam a kir a chu chu a lo chhun daih a nih hi. Hei a sam te hi a sei ve tawh viau nain a chho zel a chuvangin a sei ang pawn a He lang lo varak a hi nih hi. chhe lutuk a a nuin mi pe daih rawh tia a toys zawng zawng ah a chhe ber a nia mahse hei a duh ber a nih hi a lo la chhuak nalh mai a nih loh chuan motor lem a khalh a he varak lem hi rawn la nalh mai hei a lei tawp tawp zui hei varak hi a duh lutuk hei. Varakpi varakpi ni hi varakpi ka zawng tah dawn kha hei ka lawm em em chuan ka ziah a nih chu chemte in ziahna ka nei si lo maw chemte hian ka ziat a tui dawn asin ka ziat lai chu ka lo tir lang lo mai ang a chhan chu ka phone ah hian ka tih ngai a ten ka vawn beh ngai ten ka ti ang maw thian ka ti fai a ngai a hrim chuvangin ka lo ti lang hrih lo mai ang. Ka zawng tah ziahna hi harsa viau in a lang na in nuam ka ti teh mai nia zawng tah ziah kei chu nuam ka ti lutuk a ei pawh tui ka ti. Ka ziat zo ta a pakhat hi chu ka naute mut hmain ka ziat a chuan a muhil a. An pakhat hi ka ziah zawm leh ka ziahna hmanrua hi hei chemte leh fiante hei mi te nia ka ziahna hmanrua hi an tha a ni hei ka la nei teuh mai kinah ka pe hlawi rep bai a ni hi tui dawn asin behlawi rep ka bai a chuan. Zawngṭah leh bekang ro kha ka chhiah a tuisaiin tikhan ka ti a hei tah hian zawngṭah nen khanin salad ka siam dawn a tui tawng lutuk a ni alu ka kang dawn bawk ka ei chak tawh chu phuan buah buah mai hei alu ka kang a. Hei ka bike kha ania suar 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 tui dawn si hnu chuan hei ka zawng tha kha king chilli nen hianin ka mix a helai mi salad hi chuan hei chu king chilli ni lo tui dawn si hnu chi hnihin ka siam nghal ka ei chak tawh lutuk a maw. Chuan a dang kha chu ka pick kal dawn uih awm ve em e. Fanu mu lo tho chiah hei lo kal din din mai hei lo kal din din mai tunah khan ka rawngbawl lai zawngin lo muhil a van nuih thlak a ni tilai a kal suh lo hawi rawh hetah hetah hian a hawi rawh baby. Nute Bete Dawlpui hetah lo hawi rawh hei Amor Amor ih chaw ei ang aw. Zeuta nuam wraps mai hei chemte nga thian ka ziat a maw tunah engtin nge mawni ti hrang hrangin ka lo siam ang. Hei a zawng tah ka ziah ho khan e ui an that sawr sawr zel an hmel te hi tha lutuk ka fanu kha mut chhuak lutuk a ti hian zawng tah kha a lo mut pui a hei kan phur ania aw kan lawm lutuk min pe tu te kha thank you for watching us.